kan channel min lo ngai lut sak thin tu ten dam tlang em tun tu ma hian Khawvel le India ram Chanchinthar langsar zol then khat te han thlir ho tum le don taila ama sebara chuan India ram Prime Minister Narendra Modi chuan America rama podcast tithin lar tak pakhat Lex Friedman nen podcast a ti dun nan ne chuta chuan thil tam takan soyan thil soi zinga hian Khawvel Chanchinthar langsar han lu tu zinga pakhat chu Ukraine le Russia inkara indo na chok chungchang an soi choka chuta chuan India ram Prime Minister Narendra Modi hian heng ram pani Russia le Ukraine roi tu te hi atan thian tha ve le biak reom an ni lawa tlang taka thila hril ngam pahni an ni ti na soi choka chuta chuan Russia President Vladimir Putin a hne na po tun hi indo hun ani lo chu wangin indo hi ti to pangai katia atia tin Ukraine President Zelensky hne na po Khawvel bi pui engam zat po hi ilam tang ni ma sela he indo wang hian buin hi chin fel ani don chong lo ti in ka hrilani ti in a soi choka he podcast a India Prime Minister Modi thu soi hi Khawvel chanchin rang ate alo langa India ram diu sa te pon an ron chuai choya tin hek ram pahni te hian in rem na tura in biak na nei se chu boina chin fel dan thaper tur chu ni atia Narendra Modi an he podcast a comment a pek khi he Russia le Ukraine kar boina hian news langsar tak aron ni chowa kan re thawangin Russia le Ukraine hi kumsang ni somni pani February thla tang khan anin do towa mi sang tap takin nun nan chana mi makta duai tam takin ral tlanin mun himzo kan bela tin Khawvel sarkar sang te po Russia le Ukraine lam tang zok ni in chu in nge khatiang ral thum te a tanpuina sang ten pe a khothlang ram apikin western countries kan ti ho te phei chuan Ukraine hin tana ti chuan Russia lamin lam tang an dap ve boka hetiang hian Khawvela indo na he in boina hian ngong na sataka neya Khawvel in sum don ton na po in ngong na sataka ne ni heng kan han thlir chome ka hian hemi US kan ti United States dina man ni deuh loka Ukraine ne na tanpuina pek thin ral thuam le tanpuina danga pek ati top tak thut kha US President Donald Trump pa malak na ania amaro chu hei Chanchinthar hian a lo langa US hian Ukraine in ni somthum chunga in ka hai puan an pom ta ka wangin military aid an ti ral thuam lama tanpuina an pek te pon chun zom le tur thu te pon new sa hian a lo langa chu ti mek lai chuan ale lampol Russia ram hroi tu Vladimir Putin a ero chuan Ukraine ne na anin rem don ani chuan Ukraine hian NATO an zom lo tur thuan soilang tur ania tin chu mai pa ka Russia in Ukraine ina nena anin chu ram Russia in an ram nia a ngai ho an valu chin hi chu Russia na changchun zom tur ani atia he anin biak rem tumna in ka hai US ina puang tura an nor lui ton a hian Russia President Vladimir Putin a thuron soithar hian anin ka hai tum hi an hlotlinga ngem ti chu Khawvel Chanchinthar lu khat tu te ziga mi pakhat ania ti chuan hemi chungchang hi chu mi tam zok te na kan hriat sa le anin do le an chanchin vel chu kan hriat tam ani thina wangin thui tak kan soi lawanga ti chuan kan Chanchinthar thlir ho tur pahni na chuan US President Donald Trump thu pekin Yemen rama hauthi helpol te chu nimin pathian ni khan indo thlo theina mangin bei an nia hetia US indo thlo theina ten an bei na chan hi tui puisen tia kan hriat hei Red Sea vela longvei wak thin te heng Yemen rama helpol kan ti hauthi te hianin an lo bei thina an lo ti boi thina chu mai pa ka Joe Biden a hun lai te po khan helai Red Sea hian US indo long te po missile phang te pon an lo kap to thina ni chu tiang ani wang chon Trump pa president a ron di hian helai hi Yemen rama Muslim helpol heng mi te hi aron bitum ta chat maya Trump pa hian hauthi helpol hi Iran sarkar tanpuin mangin US thlo theina le longte missile phangin an lo kap to thina an chuka hian phuba lak let nge nga ya tia hei hi US in hauthi helpol te abe na hian mi somthum pakhat chunga nun nan chan nia soya nia
how thi helpol thi tu tang e kan ti chuan yemen rama yemen mar thlang lama siam muslim sa khazui tu te an nia an ni hi muslim furfiak pol ti te point a tongkam le lamzong chuna soi thi ome an ni hian tuna israel le hamas te inkar te israel le hezbollah helte anin be me ka hian ni palestine lampang lamtang an nia chu wang chuan hetianga tun hnaya boruak tharan han nei le te po red sea tuipui sen vela longvei vakte an lo dana an lo ti boi thin na chan dian soi chu israel sarkarin gaza strip palestine te chen na hmuna in kalpona kong zongzong adan cha ria wangin israelina gaza in kalpona adan hi ti top lo chuan red sea hian boina kan siam chunjom le zel don ani an tia chu tiang ang tongkam ten han nei ta ka chuan US President Donald Trump pathinina tur ta lo nge an bei tarup rup maya ti chuan in thlo theina mangin an beya bom ten wathak ka khatiang ang khan yemen rama hauthi helpol ho luachin ram khatiang ang kha an ba beita nia hauthi helpol te hi pol chak tak kan nia iran sarkar in a backup box ya yemen ram mar thlang lampang hi chu an thu hnuai an da veka hei tuipui sen red sea kam tuipui kam hualvel te po hi an thu hnuai an da an control area ania chu wang chuan pol nep lo tak an nia hauthi helpol te hi US tan pon nok saka US mai ba kan thurwal pui United Kingdom te point nok an tia nimin Yemen US indo thlona ten an bei hian UK sipai te chun tel lo tia soi nia amaro chu UK hian ral thuam lama le engeni US ne hian hemi chungchang hen tho ho na thata kan nei ti tap chu Khawvel Chanchinthar puang tu than khat te soi dan ania how thi helpol te hian engchen nge boinan siam don an siam zel ani chuan US le athurol pui te hian an kap zel don nge ti te po Chanchinthar ngai ven tu te ngai dan ania chu tiang chu helai Middle East vela US ina how thi helpol te han bei dan chungchang Chanchinthar lo lang ania Israel hi President Trump hian atran President Trump President lo lai pon US le Israel te chu in thuruala tang ho thin an ni wangin Gaza strip vela boina Israel le Palestine te inkara boina a po hian US chon thei topin ral thuam le a poisa angzong te pon Israel hi tan pui thina tin khami tlem lai dewa Yemen ramatanga missile ka chuwak Israel ho beina turan ka chu te po kha Iran sarkar ina a backup anie titen Thu Thar ngai chang tu te chuan an soya chu tiang ani wang chun Yemen rama hemi how to helpol te poi khoi na le an malak na hi Israel le US tan chun nok sak emema President Trump pathu pe ka hetia an vakap ta chiama po hi thil maklutuk po ani om lowe ti chuan Chanchinthar pathum na kan han lut le doranga tuna e chuan North Macedonia ram Macedonia tia Mizo te na kan hriat thin North Macedonia a konkan ni a Pulse night club an tia kang be choka mi somnga pakwaten nun nan chana hei hi India ram sana chuan thotan ni zan ang ani to ta pathian ni vela thil thleng nimin pathian ni vela thil thleng kha alo nia he kang mei chuaka hian mi za somnga pangaten hliaman tuara tin nun na chan hi mi somnga pakwa an omboka kang mei chola hian mi sang khal zanga velin hemi Macedonia rama hip hop zai thiam DNK ten concert an nei laya an pun khom laya he kang mei chok ania chu wangin kang mei cho na chan hi tuna hian he chanchin kan buat sai lai hi chuan hriat theila ni lawa Macedonia ram hroi tu ten chan chuan na an tho mek thu te Chanchinthar lama te lo langa chu kan han jep tel lok ania tin a palina Chanchinthar palina chuan US ram chim lam ram te chuan tornado thlipui tle wang le vai vut thlit le wangin tuna hian buainan na satta kan toka a hriat thei china mi somthum pali te nun nan chan to a nun na chan he ai po hian an tam ome tin hliam tuarte an oma state thenkhat khumi US chim lam ram state thenkhat
Arkansas ti te Georgia ti te Oklahoma ti a te chuan mi puiten an himzok nan state sarkar khan emergency a puanga chen na in tam tak ti cheta nia he thli pui tle wang hian tin lir thei te po thli pui hian a len chena sa ni tin mi hring mai ba ka ran te pon an tuara tin he thli pui awang hian mak te mai chu ram kang na sat tak om bawk ani ram kang awang le thli tle awangin tuna hian America chim lam ram state tam taka khuan chiat an tok mek ani chu Chanchinthar Khawvel Chanchinthar langsar tak zinga pakhat alo ni le boka ti chuan kan Chanchinthar thlir panga na chuan US a Chanchinthar puang tular tak hei Mizo rama te po kan lo hret thin Voice of America Mizo te na VOA kan ti thin hi US President Donald Trump a hian tuna hian he radio an broadcast thin ti top na tur hi thupe ka chhuah rup maya makve tak chu ni Voice of America ti te BBC ti te chu Mizo te thinlunga chuan Khawvel Chanchinthar puang tular le Chanchinthar puang tu zinga po rin tlak ni kan lo hret thin kha ania Voice of America VOA hi President Trump a hian ti top tura thu pe ka chhuana chan chu VOA hian President Trump pa soisel zong le President Trump pa diklo takin a chanchiran puang thin nia hriata wangin ti top turin thu pe ka chhuah maya hei hi an hlotling don em chu ralo mai la tun din hmuna Chanchinthar heti kan lo hmuah hi chuan Voice of America Director Mike Abramovich hi chuan an staff mi sang khat zathum chu tuna hian paid leave mangin chol an pe mek ni na soya chu ti ni chuan nan thokri lo ni chu chu tiang ang chu tuna VOA din hun chu nia tin VOA hi sum manga en kol tu a finance tu per US Agency for Global Media anti te po hi Trump pa hian na satakena soisela VOA from finance tu ta kha I dan mangin America dan mangin VOA ti chun zom zela ni tolo na turin ti top zel kha ama tiama malak atum chhoni te point Chanchinthar hian kan lo hmuwa VOA ina suman hmuna zong zong po ti top ani zel tur thu President Trump le athurol pui sarkar lama thurol pui te hian an soi chok mo maya an thu pe khi a Khawvel maya VOA kan ti Khawvel ina keini Mizoram kilkhor berpo kan lo hret thin radio Chanchinthar puang tu saptong mitam takte pona kan lo zirna an lo zirna thin kha ti top ani don ta ni te pona langa a uyom don khopa amaro chu politics nga nia thil hin thlak the nia toplen don em ti chu hriat ani lawa VOA hi indo pui pahni na lai kumsa kha chako samli pahni khan Hitler Paul Nazi tele Japan te kha engen en thok khawa ti khan khatiang Hitler le Japanese hote an propaganda anti an malak na dolet na tan khan VOA news hi pon chho thin ania Khawvela khan khati hun lai khan America ina Nazi Paul te an lo len zel lo na tur ten bi pui te na engen ni awareness an nei thine turin Chanchinthar khan puanga tin khatiang indo lai ngang ania America malak na ten pon chho na mi puite support nan an mu theina tura an man le an run roll ber thin kha nia chu Trump pa hian tuna hian ti top tumin ma lata chu nia engen an zel don ti chu hunin la hril tura ngai la tin Trump pa hian in VOA mai pa ka hian Chanchinthar puang tular tak America Chanchinthar lar tu puang tular tak CNN po hi a zauna sakop maya CNN hi chu Trump ma sa President Trump ma sa ni lai po khan press conference nei na te hian CNN correspondent te khatiang mi te na zauna an zo te hian na fake fok hian mai chan he na chang fok zela ni in bias lu tuk TV kin nei keima hi min tran lo ka chet da lai thlir in puang thin ti te khan a soi sel thin ani chu tiang chuan CNN mai ba ka hian MSNBC news te po hi thaibik neya Chanchinthar puang thina a puanga President Donald Trump a president voi ni na an mang chho hi chu adu zong le huat zong te hi a thlir rang ngal ngau tamai ni na langa enge mo an zel don ni kong tam taka thatna om line he tiang lutuk maya extreme lutuka kal chuan thil thalo zok te po
ain her chu ve hun te pom theya heng song song hi chu hunin la hril tura ngai la chuti chuan Chanchinthar paruk na chuan Roman Catholic Koshan lam kan han hoile denga Roman Catholic Koshan ho tu luber Pope Francis hi adam lo wangin Khawvel Chanchinthar hi February tha chan velama tang khan Khawvel Chanchinthar sang sanga alo lang tana Pope Francis hi a hrisel na te thatlo wangin Rome khopuya Gemelli Hospital a tuna hian enkol me kania tlem lai deuh te phei kha chuanin a boral don ta moti mei turania ma president ama Pope Francis angai pon kan nun nain atlin lo huna chuan tiang chi te kha tong kamane ti te kha soya ma wangin Pope Francis chungchang he Khawvel Chanchinthar lo tu jinga pakhat ania Pope Francis si February ni sompali khan pneumonia awangin damdoina hen dalu nia adam chorin omlo awangin Khawvel ram sang sanga Catholic sakhuwa Catholic Koshan ten an tong trai puya adam chole theina turin thei to pin an tong trai puya tin Chanchinthar puang tu te point nan ngai ven rengani kha tun huna po hian Pope Francis a hi tuna hian damdoina enkol chunjom me kania thoklama har satna aneya aladam thatak tak theilawa cholni voinga zet azonin mi pui main lan to lo ni Roman Catholic in the lote chon kan thakher lo mai thea Pope te hi pathian ni cholni piang hianin Saint Peter's Basilica a khwan anrunin lan thina khataron pungkhom Koshan mi tele a khatakal khom shrim tekha malsom na blessing aron pethina ni tin thu cha teron a soi thina khatiang angkha cholni voinga zet chu thakhat ai tam mani chu aronin lan thei to lo ni Pope Francis hi Pope tun hai Pope keini na kan han hriat ve thea po chanchin nga tak le athazonga mi te ngai na thlo takania ama hi Argentina lammi ania America continent atanga Roman Catholic Pope ni ma saber ania tin Pope ani ma cardinal ani laite bishop ani laite point heng rui hlo ngai te le mi chan chejok chon chejok kan ti dona mi hnoi hnung jok te atana rongbol na sata kalpui thina nia people's Pope anti thin mi puite ngai na tak Pope nia soi thina nia ke ni poina he chanchin kan han buat soi lai hian dam takadam doina chuasan le thei kan han du sak thu te po han soi lang veila tho me ti chuan India rama kan lut thutanga kan Chanchinthar thlir hope apasari na tan chuan West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee chungchang kan thlir ho le thuakanga tun naya hian Mamata Banerjee hianin West Bengal in thlan hi kumin kum top loma mi nei turani wang hian thei topin trana la ka video masa kanon upload masa po khan lo ngai thlainom chuan in rianga West Bengal chungchang state election chungchang te po kan han soya kan han soi chun zom lenga tun tuwa thung hi chuan hemi voters ID kan ti engeni epic ti te po kan soi heta hian West Bengal a hianin an voter ID a hian serial number in ang mu chu ani deuh teuh maya hemi wang hian an Chief Minister Mamata Banerjee hian Election Commission of India a soi sel sa eme ma chu mai ba ka he thil hi BJP na West Bengal a sarkar na siamek Trinamool Congress pai thla kan tumna man ro pakhat an game pakhat ani ti te thleng in soya BJP roi tu Narendra Modi te Amit Shah te po he mi chungchang a hianin a kap na sathina ni Mamata Banerjee hian hemi ni wang hian West Bengal atun naya voters ID a serial number in ang ming pakhata ming sang ni si na voters ID a serial number in ang an nein mu chu thu hi Chanchinthar ron lo viau meya hei hi tu hemi Mamata Banerjee tena nasatakan ron au puya wang hian Election Commission of India pon helai thil hi en that ngai ni nan tria thlathum chungin he West Bengal la voters ID serial number in ang te chinfel anni tur thu anon soya tin thil pakhat rotna Election Commission of India po hin an neya voters ID le Aadhaar card hi thlunzom vek ni ta sela he tiang buina hi a zio mangem ti te po soya oma he thil boi thlak deuh mai ni Election Commission of India ina
an mani du thuan ti thei ngot ani lo wa chan chu kumsang ni som panga po khan ei voters id le Aadhaar card hi thlunzom turti ania amaro chu Supreme Court a thu buai thelu nia Supreme Court chuan thu pek aron chua chu ta chuan thutluk na ron siama Aadhaar card le voter id thlunzom hi inti luina tur thilani lawa Aadhaar card chu amman na tur chu mi puite ta na tangkai tur hei gas lak na te khonwar tuite bu fai lak na tur te khatiang ang chi thil in thlunzom na tur thilania mimal heti mimal engani asap tung nan sei privacy mimal zalen na vonhim na konga he voter id ne na thlunzom ani hian a that lo na chin te pom thei ti in Supreme Court khan kumsak ni so panga khan thutluk na ron siama amaro chu sarkar lai pui hian an ngai tuan ngai tua kumsak ni som ni pakhat khan dan thar aron siama chu ta chuan voters id le Aadhaar card te thlunzom thei ani anon tia amaro chu film khuru taken chu da chun sarkar lai pui poi hian thutluk na he dan thar hi ron siama mi in adu lo chung chung Aadhaar card le voter id thlunzom thei ani chuang lawa voluntary an tia adu thu ngein mimal zalen na ani an tia amaro chu mi in voters id le Aadhaar card a thlunzom du lo ani chuan a thlunzom du lo na kha chan thatak aum turani ti in he dan thar hi ron siam chu ani le chu wangtak chuan voters id serial number in ang hanchin felna tang khan Aadhaar card nen thlunzom ni vekta se a thang em ti kha ngai dan ol sam tak ni ma sela dan le dun in rol na thil tam tak ma wang khan thil boi thlak tak ani via tin West Bengal chaw lo po hi India ram state thenkhat a po hian voters id serial number in ang te tin voters id fellow election commission of India data thil fellow tap tak hi a oma chung te ni wang chuan hei Andhra Pradesh a po hianin voters id Aadhaar card ne na thlunzom awang hian mi engani mihring zalen na ingtinga niang privacy kan ti kha mi kha in chui chu thil har salo deuh alo ni na lai te po omani ome chu wang chuan Bangalore te Karnataka le Andhra Pradesh a te po engani political party tam takin an du lo thu te po an lo sei chok to a tin state thenkhat a po hetiang ang hi voters id le Aadhaar card te thlunzom ani hian tu tenge hei sarkar ham thatna dong ti kha ol sam taka chui chua ol sam dona wangin sarkar lai tan thavia masela eptulam ta ne ro chuan thil thalo tak te polo ni ve the ni kha tiang ang te kha thila ni wangin run ai takin thila boi thlaka he tiang ani wang hian nimin pathian ni liam ta khan Trinamool Congress kal West Bengal a sarkar na siam mek te chuan in an general secretary Abhishek Banerjee hovin meeting an neya chuta chuan an party mi sangli don lai he virtual meeting a hian an tela an ni chuan electoral roll uluk taka cheka serial number in ang te oma chui chua ni se an ti ni West Bengal politics kan video ma saknon soi tong khan angai nom ve thina Bengali ho politics sang riau meya a chan chu West Bengal hi a ma zongin kan soi tong khan Communist Party of India CPIM hoina a kum tam lut tuk mai rowan rel na mun kha nia ti chuan Trinamool Congress Mamata Banerjee te hian chu Communist Party ro rel na kum tam tak ron lo rel to chu pai thlain state election na ne nan ron changa Trinamool Congress hian ka hresualem Trump thum na an chel mek nin ka hria chu tiang ang chu nia Trump thum na ne lo chon Trump ni nan chel meka BJP hian West Bengal a hian sarkar na siam tumin thei patop an thei paling ko tak be mewin ma an la mek bokani achan chu India rama hian Bihar te Uttar Pradesh te West Bengal te heng lai vel hi engani heng lai a sarkar na siam hi chon central a sarkar na an chel na tura hian kong ro na sat takena so ko ri thuk takin ane ni chu tiangang ani wang chun West Bengal a Trinamool Congress Mamata Banerjee in luling lutuk han vok thla ka han ne BJP hian an chak pakhat hi ni chu wang chuan
tun West Bengal Assembly in thanan nei chho tura po hianin BJP hianin pai thlak hian han du khopa aman analysis karon soito khan Lok Sabha in thlan nung bera po khan BJP hian MP engoma zatan nei kan ti kha chu wang chun Mamata Banerjee tan po hian zamom be chho via BJP te hi chak ve thei din huna anron ding thut thei ni chu tiang ang te chu ni wang chuan Mamata Banerjee pol te hian electoral roll hi serial number in ang chui chua khatiang ang engting ani vaira ma chu Mizo ma te chuan heng ting hi kan experience lu tuklowa mi ai vote han in thak sak mai mei te vote in leite hi tam thena khatiang ang te kha BJP hian sumle theina sang sangin vote te han in lein mi ai te kha vote han in thak ta theu mai sela I thil sarkar in thak thei din huna khan thil ading ve thei ni nan thria te poni ma na le chu tiang ang te chu thil kal dana nia tuna Chanchinthar kan han buat saya po hian hei hi kan han zip vele rama nia kan Chanchinthar ron buat sai thin te min lo ngai hlut sak thina kan ron upload na nung ber kha minute som nga chuang ania comment tren kada khana sei lu tuka antia chu wang chung tu tum chu kan han ti sei lu tuk lawanga a sei kan du nge toy kan ti te po hi mitam tak tan hian kan du danin ang lawanga keima mi balina kan ngai dana chun thil Chanchinthar te kan han soi zawa kan han chui chen deuh don hi chuan a soi fiana nen ke ka lo tong buang nen video hi toy tak tak thei lo thina amai ro chu hun nei lo tak tak te kan nia wang hian mi hring hi news toy han soi deuh zor zora khatiang ang du pol te po kha kan oma kanin thathiam ton vek tura ngai la han soi fia han tui ve deuh tak tak hian video hi lo thui du riau mai thina min lo thathiam thin don nia tun tu ma chuan hei darkar chan ve tling lo deuh tho kan han tianga kan du tok mai don nia ti chuan kan video te hi min lo ngai hlut sak thina kan lom thei em em a comment thatak tak te min pe a amasa kan upload to zong zong te po min lo langai thalo te pon kan upload to te po ko han highlight ula ka channel a hian thil beng var thak tak tak le kan hrin na ti zau tur tam tak kha thiamang tok tokin kan han da ve khak te po khalo mang tangkain lo ngai tha le hlom ula ti te kha kan ngen du chewa video thar te po ron siam chho sel kan tumanga kan channel min lo ngai hlut sak tu te hi kan tan chuan mi hlut takin ni a kan lom em em ani ti kha kan soino na tin subscribe lo te po khan min lo subscribe sak ula tin video hi etiam ani ngai thak ri kot lo hian like te comment te mai ba ka khan arem chan na ang anga le alo mang tangkai tur nen hriat te hna khan lo share ve thinula ti khan a thalo tin an lo hriat phanga kan thok tlang zel don nia ti kha kan soidu nia tin a top na bera ka soidu chu a hre berte thiam berte kan ne lawa amaro chu kan hriat ve chun chun kan han ngai tu ve ang ang te hetia kan han ngai tu tlana kan hriat tlana tan hian kan o ve em thina wangin video ai fam kim lo le tling lo tak in sit tak chung koron siam thrin ni ti kha min lo hriat sak don nia kan du tok le phat don nia